Stay, Chapter 2, Ngaithlang aw. Zing ka tho pawh tuk dang aiin ka phur surh sur hle. Nizanah khawnge ka lang, inah haw ngem tia thawh phat a ngaihtuah nen chuan danglam tawh tak a ni. Bathroom atanga ka chhuah chuan ka mikhuala chu lo la muttui hmel suk suk lutuk. A bul hnaiah chuan ka va kal a, a hmel chu kan thlek a. Hmeichhia tu duh zawng hi chu ni ve chiang alawm. Ka kut chuan a hmai tlang leh a hnar ngul sang lang lep lek lek te chu ka rin thla riak riak a. Ani erawh chu engmah hre lovin a la mutui hle. Inhnuai lamah ka chhuk a, Kha, va thawh fuh hmel bik ve, Nitei chuan mei nei fahran hian a lo ti a. Loh theih nang, tih pain tui lum ka thli chhuak a. Class kal te kan ngaih dawn avangin chaw ei hma ngai si a. Han kaih tawh tuma ka chhoh chuan khum chu thleh fel then hian a lo awm a, mak ti deuha ka awm lai chuan bathroom lam atang hian hmai phih zo tih hriat tak a sam hma lam la hnawng deuh hlekin a lo chhuak a. Va tuan tha leh si ve ka tih chuan Ka fel tawh dawn ka tih kha te chu an ti khaw sawi ve a. Ner nang chungin, I bialnu te ho an inti thiam lo thu mai tur asin ka tih chuan, Nang ber i awm alawm, anni te chu a spare an nia ti ham ham pah chuan kan chhuak a. A lo inti fel hman vek sia, ka chhuk dawna ka khawih te kha a lo hria ngem le? College kan thlen chuan a thiante ho chuan an lo nghak thap. An piah deuhah chuan Sarani pawh lo ding ve. Min hmuh rual chuan eng emaw sawi pah hian Lisa lam chu melhin a ner sawk sawk a, eng tak chu sawi ang maw tih pahin ka pan phei a. Ka thlen hma deuh si chuan, Kei chu i thian kawm te hi kawm tam lutuk tawh lo la ka ti e, an sual ka tihna ni lovin a tha ber lo ka tih chuan, Engmah hi tha ber vek thei hleinem, thian kawm te an sual avanga sual kher tur pawh ni chuang lova a ti vei sup. An bul kan thlen phei tawh vangin ka chhang tawh lem lo. Lisa chuan a lo kuah leh thuak thuak tawh. Sangte ka hmuh chuan nizan ka hre chhuak zawk, Rinkima chu melh leh rawn rawn zel a. Pakhat lah chuan a hmu lo der hmak bawk si. Ka hun hman chu nuam chho hle a, Nitei pawn a hrethiam a ni ngei ang, min lawmpui ve lutuk. Rinkima pawh a hma ang tawp chuan awm thei tawh lo mahse tlem chuan a zia deuh tawh. Zana len chhuah leh bike intlan siak, rim dang eng eng emaw nei chunga lo lan ang kha ti tawh vak lo. Aizawlah kal zeuh zeuh a, ka thil cha piang sawi sel lovin min lo hawn sak thin. A chang leh lipstick leh perfume te ka chah a, a lo lei ve mai zel. A kal chang hi chuan a lo hawn hun ka nghak hlel thei sin aw. Thlasik a inchan dawn avangin a kal leh hunah chuan scarf ka chah tawh ang ka ti rilru reuh reuh a. Mahse an inchhungkhur boruak chu a la tha vak lo a nih hmel. A nu pasal khan a nupui hmasa nen fa pahnin lo nei a, keini ho nen hian kan inrual hlawm mai thei a, mahse ka la hmu ve lem lo. Thlasik chawlh te kan han nei dawn chan a, college kal pawh rei tawh dawn lo hle mai. Sangte hian mi hi rawn biak zuk zuk a ching a, a chang chuan thu ho deuh deuh a rawn sawi a. A chang leh fiamthu ti tak deuh hian ka hmeltha tih thu te hi lo sawi ve leh tawl zel. Leng tura ka sawm pawn duh tawh thak nang. Ka zak tawh, i ni kha awm phei chuan ka duh lo zuk ti tlat thin a. Rin luk i rawvang vek hi lawm. He pa hi chu tawng tam em em si lo hian a nghal ru phian leh nghal a. Hun a kal a, Christmas rim a nam chho va, boruak pawh romantic leh zaih tawh. Zan boruak thiang leh vawt vuk kara mi in bul thim chin deuh si, street light in a chhun phak, thing buk deuh hlek bula chhum zing kara din te hian thlasik hi ti thlasik ngawih ngawih. Zana kawng leh a bul vela chhum zing hi romantic ka tih ber pawl a ni. Chutiang zanah chuan arsi en tur te in inchungah ka lawn a. Lum deuha inthuamin scarf awrh ngei ila. Tawng leh thawk zawka thawk zawnga ka atanga boruak thawk chhuah vet vet te hi nuam. Kut vawt thler khawng deuh urh tawh han chhem lum ham ham te hi thlasik ti nuam tu ni. Mahse Christmas leh kum thar boruak vuak vet hian sualna keng tel an tih zawng zawng hi a lo thleng ni mai hian ka hria. Larinkima chu tha ve tawh viau dawn emaw ka tia, kan lo lawm nak a laiin a nun hlui bawkah kir leh tih theih turin a awm leh tan tawh a. Kan inah pawh lo chuang kai khat leh pharh tawh. A hahthlak teh zawng a nih hi. Engtia han tih chi nge nih pawh ka hre tawh lo. A hma a ka zui kual reng ang kha chuan ka duh tawh loh mai bakah ka zuam tawh lo. An kalna hmun kha vengtu leh zuitu anga va kalna tan pawh a nasa mah mah a ni. Kan hnaih velah awm tih pawh ka hriat loh, wine shop an ti nge bar an tih pawh ka hre lo. Chutah chuan zan tum tawi turin an kal khawm thin a ni awm e. A tha lo tak zet. Kan la Rinkima pawh chutah chuan a thiante nen an kal thin a, kei phei chuan Aizawl lamah a kal a nih ringin ngaihthat takin ka awm a. Mahse Sangte nen kan inbiakin a rawn sawi a ka hre chiah. Ka rilru na em em a, ka haw bawk a. Ngati nge maw kawng dang bawk min zawh san leh mai thin le tiin ka awm fo thin. Hmeichhe hrang hrang a phur ka hmu thin. Hetiang reng a nih chuan kan thutiam ve te pawh kha a la bawh chhe lo ang tih pawh sawi theih loh. A phurh chhuah thin zingah chuan Lisa ka hmu ngawn ber a, he nu hian engtin nge maw tih bik ni? A hmeichhe kawp ve ho pawh kawp rei ngai lo a nia, he nu zet hi zawng a danglam a nih hi. Vawi tam an inzui a, an reh vang vang a. A ngaite bawkin an lo inzui leh thin. Thik enah pawh hian ka en lo, on off pahnih an nih hi. Pawn lama ka hmuh fuh chang lah hian keimah zawk hian hmu hreh a hmu lo der tur ka nih zawk laiin amah zawk zawk hian mi hi hel emaw tih mai turin a awm a. Zan lamah mi rawn biak hlawl chang pawhin a awm dan engmah ka sawi sel lo va, hre lo awm hmiah hmiahin ka awm tawh. Kha chen vawi tam ka hrilh a, mittui tla zawih zawihin vawi khat phei chu ka room ah ngei ka hrilh a nih kha. Mahse a chhanna chu eng nge? Ruih hi lo nuam viau a nih dawn hi ka ti ta. Rilru thar ka pu ta a, tun atang chuan mi rawn biak pawhin thian satliah biak chauhin ka be tawng a, zilh pawh ka zilh tawh lo vang a. Ka hlat niin a inhre ve nga. A tana pawimawhna ka lo nei ve nih ngai chuan min lo pan hun a la nei ngei ang tiin thutlukna ka siam ta a. Hetiang baka tih ngaihna ka hre tawh hlal lo a ni. A mei ang maia a kalna a ka zui kawi lai pawn a tih duh thulh chuang lo. An intihhlimna hmunah sawn va kal ve thin nghe nghe ila tha ang. A awmdan ang hian awm ve ila engtiang chiahin nge mi ngaih ve ang? Sangte nen chuan kan inbe ngun ta hle a, Rinkima chungchang te pawh min rawn hrilh thin. Zan khat, Lisa nen hotel room an book a, an in an haw lo tih sawi phei kha chuan sawi ve tur pawh kha ka hre lo. Kan thiante chawlh lo hmang tur an awm a, kan book sak tiin midang bulah chuan an sawi a, mahse tunge hria? Thian kan la nih ve na ang leh mipa leh hmeichhia kan la nih na ah ka rilru zawng zawng ka tih lan a rem teuh thin si lova. A chang chuan nitei sawi ang deuhin a laka ka rilru put hmang te hi hrilh ta ila. Ka nata duh loh vang leh min duh ve ta lo a nih pawhin min khawngaih vang tal pawhin tlem chuan a insiam tha mahna te ka ti thin. Mahse a thlarau sual Pai a chhuah chang chuan kei ngei pawh min vin a, min tina hreh hauh lo hmel a pu nih kha. Nula senior enkawl tih takah insual leh kut inthlak hi ka hmu thei lo va, ka khawng deuh titih mai thin. Rinkima te school kan kal laia an insual pawn an zawh vek hnuah haw dawnah a pem ka buaipui chauh zel. Sangte lah chuan, Zep lo chuan i lakah hian rilru dang deuh ka putna rei tawh a. Higher kan nih laia Teachers Day-a zaitir an tum che khan khata i duh lo chang nasa lutuk. Nula ve uai tawh, zirtirtu leh zirlai thenkhat hmaah i chah ti tih lai khan ka ngaihven daih tawh che a. Mahse nangmah hian mi hi i hlat thei em a, ka ban phakah ka dah ngai lo che. College khatah kan lut leh a, Rinkima nen in lo inthian ve leh chiah bawk si nen i chanchin ka zawt thin a. Mahse ka zawh chang hian ngaihzawng deuh reuh i neih thu sawi mai thin a, a ti a. Engvanga la Rinkima chuan ngaihzawng ka neih anga lo sawi ve ringawt nge nih? Min duh ve vang chu ni lo chiang a, a sual a chhuah hi chuan a sual ve hrim hrim. Ka number pawh Sangte chuan a lo dil thin a, mahse number a ngah lutuk te min lo ti thul. Hepa hian eng ngaihtuah na chiah nge neih? A sawi dan atang chuan hmeichhe lep chiah fahran te pawh ka ang alawm. Sangte chuan mi hi rawn be reng a, mahse khami zana a rilru sawi chhuah bak kha a sawi nawn leh tawh lo. Tha deuhin kan inbia a, tunah chuan kan inah pawh lo leng ve leh ngam tawh. Rinkima chu van ti ang lo tak. Thu tak emaw ka lo ti a. Kan khawngaih hman che u nen tunah tak phei chuan a che ho leh tuai maw ni leh nghal. A zia lo em mai, Nitei chuan a ti a. Min lo duh der ve a, mi rawn bia pawn awm ve nawk. Mahse tumah chutianga han en theih ka nei lo. Sangte ngei pawh hi a chang chuan Ka chhang ve mai dawn em mawni te ka ti rum rum thin. A inthlahrun hmel thei lutuk te hi ka khawngaih letling zawk. Mahse rilru ka pek theih loh hnenah inpe tai la ka hlim angem? Ka hlim dawn hauh lo va, midang pawh a tawpah rilru hahna ka siam a ni ringawt ang. Larinkima chuan urlawk zan chuan min rawn be hlawl a, len chhuahpuiah min sawm a. Ka rilru te te chuan ka va han kal awm hlei lo. A duh hun huna a biak a biak loh tur pawh ka ni lo, ka ti rauh rauh. A mi kalpui a tumna lah chu an thil sual tihna hmun a ni leh nghal. Dar sarih vel bawr chuan kan inkawtah chuan bike a rawn ding thawm ka hria a, ka thin chu lo phu ve tut tut mai. Chutah, Rinkhawla lova ngei chu rawn pen lut a, Nitei awm leh awm lo a melh deuh zuk a. A awm dan atang chuan eng emaw ruih nei ni ngeiin a ang. Zan in chu lo kal ve la, hetia ur lawk mahni chauh a nula senior phan chang tawh nena han hman tlawng mai chu a, a rawn fiam thu ve ngei a nih hi. Mahse a rilru dik tak ka hriat hma chu ka nem mai mai tawh lovang. Ka peih lo ka tih tawh kha. A hrim hrim ah i duh hun hunah rawn lang tawh suh. I bo a i lo lang leh a, ka fel tawh dawn ti chung siin a ngai te bawkin hmeichhe chi hran hran phur kualin lam in thai leh a. Tiang te chuan engtin nge nia nga? I chhungte rilru pawh i ti hah nasa lutuk, ka ti duah. I ngai thu tak lutuk a nih chu, chutiangin ka awm lo. Ka phurh te chu ka thiante bak kan ni lo. A la insawi thiam leh nghal. Ka awih lo e, Mazana pawh Lisa nen room in book a ni lawm ni? Khang te kha ka rin phak bak a ni. I kal sual leh palh a nih pawhin khatiang lam kha chu ka ring phal lo asin. Thaw hak pahin amah melh duh chuang miah lo chuan ka ti a. Kha te chu midang kan book sak alawm. Bakah room book na daih pawisa ka nei lo hrim hrim. Lisa te chuan intur min lei kep thin a, kan inzui thin alawm. Aman a lakna hria a, a la ti zui. Chutiang chu ka bulai sawi a maw? Engah eng angah nge min ngaih a? I drinks mate emaw min tia mi? Vawi khat pawh i thil sual tih dan chungchang ka bulah sawi leh tawh ngai suh. Chutiang te thian tha ber te bulah chu pawh an rui hmu thei lo tu. An rui hmu piang a rilru lo na thin hnen a sawi awm a ni em? tih pah chuan ka ding zawk. Engei lo nat, keimah lawm awm khaw lo a tih chuan ka melh haw ringawt. Chutiang engtin nge sawi theih ka chah te pawh ti chhuak dawn. Ka tih palh a nih kha, mi rinhlelh hmel sia a vaiin ka hrilh tawp che tih pah chuan inthlahrun hmel ve deuh hian min melh a. Chuti Lisa chuan i ruihna tur a tumsak thin che vangin i zui tia tiraw? A nih kei hian zana i vah bo loh nan leh Midang rilru hah reng reng ai siam loh nan i ruih duh piangin pawisa ka pe cheng a, tichuan danglamna awm angem? Hetiang lo deuh hi ni thei dawn em ni? Thinrim hmel deuh chuan ka ti a. Tunah hian ka thinrim tak tak deuh lo. Kei pawn thinrim vak ka chak. Mahse tunah tak hian ka thinrimna te kha vawm bo ang maiin a inthlahrung hmel te hian a ti bo vek. Chuti chung chuan hrethiam se ka duh ngawih ngawih a ni. Ka ringhlel lo che. Thu tha pawh ka hrilh tawh hek lovang che, a tlin pawh ka tlin tawh lo. I duh dan danin i awm dawn nia ka tih chuan min chhang lo va. A hnung lam atang chuan eng emaw hi lo phawrh a. Kha, hei i duhin ka hria a, ka lo hawn vang vang che nih hi tih pahin scarf sen phiar tih hriat ngawih ngawih lum hmel em em hi ka hmaah chuan a rawn lek a. Kan thusawi nena inrem lo lutuk chu thil min pek lakna chang pawh chu ka hre lo. Wow, Nunnem, i lo thinrim ve thei elaw? I tawng thui ber tum aniang tih pahin Lalsaroni leh Sangte te chuan lo lut thut a, min ti phu lek lek alawm le. Kei pawhin khatiang zat zat sawi tur ka hriat kha ka ring bik lova, ka thinrim loh lai leh nghalin. Khawi tangin rawn lan thut a tih pah chuan Rinkima chu ka melh zeuh. A ding zuah a, Sangte chu melh kawr ringawt. Sangte hian i khua har a ring a, i ni lah upa ho zaikhawmna aa kal hmel sia nui tet tet pah chuan a ti a. Nitei chu an hmu chal vah vah teh e. I lo kal duh si loh chuan ka kal mai dawn aw, ka lo text dawn che nia tih pain Lalrinkima chuan a scarf min pek chu ka kut a rawn hmeh belin a chhuak a. Ngei viau mah ila ka mamawh tak min pe a, lawmthu pawh ka la sawi lo sin mawle. Ui, khawi chen nge rawn chhuah hlawlh a? A thiante khan zin an ti sia, Saroni chuan tih pahin thutthlengah chuan thut an rual a. Sangte chu la tawng ve lo hrim hrim. A thianpa lo awm thut kha mak a ti ni ngei ang. A chungchang hre lovin ka zawt a, chutah kan inah lo awm leh kur sia. A rawn kal zawk mai mai nih kha tih pain an eitur lo ken vel chu ka dah sak a. Zan rei hma si chuan arsa te kan paih in TV ah movie te kan en a, kan ri ve bawrh bawrh tho. Veranda lamah intiharh tura ka chhuak chu mi status ka en kual vel mai mai a. Lisa status ka hmu chu ka phu zuk thei. Kan rin Lukira nen chuan beer couple hret an neihna leh pakhatah chuan an thu a, Lisa chu Rinkima mal chungah chuan a thu a, pakhat lah chuan a kawngah a kuah a. Hur hmel zeta inmelh pahin an innuih sei a. Rinkhawlova status pawh chumi tho chu nih ka ring, ka en sak peih vel lo. A lan dan a inang em mai, an hman a inang hrim hrim. Ka thaw hawk a, van lam ka thlir a. Ka chan loh tur a nih pawhin Lisa kher hi chu ni lul suh se, ka ti sep. I duh ni tiraw? rawn ti ri ah chuan ka vir nawk thei. Ah, tu chu eng maw? ka ti bah deuh nawk a. Min en pah a nui suk chung chuan, Rinkima mawle, tuna i thil lo en leh i thusawi atang kha chuan thlarau i biak hmel loh nuih za aw lek lek a tih chuan ka hre lo, thaw hap chung chuan ka ti a. Chung lama arsi tle tuar chu en chung chuan ka hre lo tak zet a ni. Ka duh reng em ka hre lo. Amah bia pawh chu ka ang lo, keimah leh keimah ka inbia ang zawk mah. I duh nih kha i awmdanah hian ka hre mai. Nghak la, Rinkim atan chuan hmeichhe tak tak chu nangmah bakin in ang. Engkim inhre tawn in nia a tih chuan ka nghak reng chuan ka hria a, mahse ka chawl hap a, ka nghah chhuah zawh lo erawh chu ka hlau a ni. A harh chhuah meuh chuan ka rilru hi a let hman angem ka hre lo. Nitin, ni lo, darkar tin mai hian ka ngaihtuah thin alawm. Hetianga kan awm hi ka rin loh tluk zetin hetiang hian a inthlak ang tih ka ring lo ka tih chuan I duh mai ni lovin i hmangaih tawh nih chu pawm mai rawh ka dar a ben thek thek pah chuan a ti a. Hmangaih maw? Chu thil chu thleng lo lul rawh se. Awi min ti a mai dawn. Ka sam te chu kan tuai thur ang nawk nawk a. Thiante ho awmkhawmna ah kal veng duh em? An tam deuh a. In peih chuan kalpui ka ti lo a nia. Sangte chuan min rawn en pah chuan a ti a. Ni e ka va kal ang a, a rilru te pawh ka hre chiang deuh mahna. Amah kalpui ka duh loh hnuah a thianpa ka kalpui leh dawn a nia. A rilru hriat nana that dawn khawp hi. Eng pawh hmachhawn huamin kan va kal pauh aniang chu. A pawi hleinem kal ila ka tih chuan Sarani chuan, Ni chiah va kal veng u, hetia pathum teh tlawng a awm ai chuan khuahar pawh ziah mahna a lo ti ve bawk a. Sangte chuan min ngaihtuah hmel deuh a min enin, I duh chiah maw? Sawtah chuan i rin ai daih in nuam an chen nasa ang. Thil hmuh nuam lo tak tak pawh lo awm thut mai thei a nia, a tih chuan ka rilru buai leh deuh. Ka natna tur tak va hmu ta ila ka tuar zo ang em? Nge ka kal leh lo mai dawn? Hetiang pawh hian a tha tho lo mi? Thian kan ni reng anga lo sual deuh pawh ni se tih te chu ka ngaihtuah leh hnuhnawh a. Mahse tuna i kal loh chuan hun hian a rawn chhing zel dawn che nia. Khami zang khan ka va kal lova tiin i sawi sawi anga. Tui lai rapin i kual i kual mai anga a rawn tih chuan Nia, kan kal dawn nia. Rilru hmin zan lo chuan ka ti ta nge nge a. Ka thiante ve ve nia, Rinkima phei chu ka kawm tak tak a ni. Mahse kei pawn kan nun thin dan zawng zawng hi a tha ka ti vek lova. Ani pawh hi sawi dawt chuan ka duhpui lutuk lo che. Mahse i rilru hminna kha pawimawh ber a, nangmahni tum loh chhawng chu i thei dawn lova a tih te chuan ka hlauthawng zual deuh deuh. Min sawi theih te pawh ang dawn dawn alawm. Eng emaw tak va tawk tur ang mai a. Ni e a sawi hi dik chiah a nih nih kan ni tawng a ni mai. Thil awm dana zirin thutlukna ka siam thei tawng a, ka rilru pawh hah lutuk tawh lo vang. Beisei awm lo leh rilru mak pu anga a la awm chuan a laka ka rilru put hmang pawh ka thlak anga, ni lo thlak ka tum anga. Mahse chhete tal pawh beiseina tur ka la nei ve nih chuan a tawp thlengin ka chelh tlat ang. Nuih te lam lam a za lawm le. Ka beiseina neih lah a beitham ropui mai si. Hetiang khawp hian ka thian tha ber lakah beiseina chhe te tal pawh umin ka hun ka hmang ang tih ka inring ngai hauh lo. Urlawk zan a nih vangin veivak pawn tam a, keini pathum pawh chu taxi chuan kan kal phei a. A kawng hi chu ka hre ve ngei a, mahse hetiangin Awm falna hmun a awm ang tih ka hre lo hrim hrim. Kawi thum vel kan tlan leh meuh chuan building pakhat eng deuh kawtah hian kan ding a, chumi hmun chu a nih tawh ngei ka ring. Pawn lam atanga lan dan chuan an sawi ang pawh chu ang lo, in pangngai a ang ber. Mahse a fal reuh phian sia, building pawn lamah chuan thalai vei vak pawh hmuh tur an awm ve nawk. Luh dawn kawngka ah chuan pawisa pek hi ngai ve a, Chute chu kan han pe leh te te a, kawngkan han hawng chiah chu e, ka beisei piah lam ai pawn a la piah leh chhawng. Helai hmunah hian lei Eden an lo an lo siam vang a nih hi kan rin khaw lo a pawh ina awm hman reng reng loh. Kan mizawn te ber pawh chu ka hre lem hlei lo va, Rinkima leh Lisa chu ka zawng ve deuh tawp. Ka mit chu ka len ruai a, kil khat a lo indut ngawng ngawng lah bo lo. Hawi nasa viau mah ila, ka hmuh duh hauh loh tur ka hmu thawt ang tih hlau reng rengin mi in kiss leh lo in pawm chial ka hmuh te chuan ka lo tang ve em em a. Ka kut chu ka humna lamah na vek tawh hial mai. Bartender lo lam khum ngawng ngawng leh in pet ngawng ngawng pah a lo lam dun ngawih ngawih te. Kil khata zu no lo tlak pap pap te. A no mai duh tawk lova a um um a inbirh te pawn awm nawk mai. Ka tha khur te chu ka hlauh vang nge, ka zam zawk vang tih pawh ka hre der lo. Bar velah chuan Larinkim a zuin ka kal ve tawh ngei, mahse hetiang em em a hmun ṭawp hnawkah hian ka kal ka la inring lo. Kan Mizoram zim te ah hian a awm pawh ka ring chuang lo. Inchung lamah chuan kan chho va, room te reuh te te hi lo awm hrang thliah thliah a. Room atanga lo chhuak tih hriat reng reng, hmeichhe nuam tuar thawm leh mipa rum ri inpawlh te, inhau thawm te pawh chu inpawlh nawk. Kan kal pelh pah chuan keimah zawk hi ka lo zak a, hetiang hmuna ka awm ringawt pawh hi thil mak a ni. Sangte chuan a phone hmet mawlh mawlh pah hian room pakhat chu hawng deuh thuai a. A chhunga awm te chuan an rawn ngaihsak lem lo. Thawm bengchhing a tam em avangin an hre lo pawh a ni maithei. Kan lut chiah, mipa leh hmeichhe thenkhat chuan lo hawi deuh thap a. Sangte chuan a bia a, Eng emaw ni hian sawi lung lung a, an bengchheng bawk si. Light a phe nasa nen, hmel pawh inhmuh that theih loh. An thiante chuan Saroni nen chuan min hmuh ngai loh vang nge min en duh hlawm hle a. Chutia ka hawi kual lai vel chuan Sangte chuan mitmeng danglam deuha min en pah chuan kan vei lam kil deuh hlek chu hawi phei a. Ka va en ve chuan mi pahnih hi indut ngawng ngawng chungin an lo inchul thuak thuak a, sawti saw chuan condom an mamawh vat dawn saw ka ka rilru te te chuan ka ti a. A thim avang leh min hnungchhawn tlat an nih vang chuan tute ngen nih ka hmu thei lo. Kan luh khan lo hawi nachang ka hre lova, chu laiah chuan mi pahnih leng tawk tur vel khum te reuh te hi lo awm chu niin. Sangte chu zawhna nei deuh hian ka melh deuh ha a, a dar san uk pahin khum awmna lam bawk chu melh leh a. Enge mawni le tih pa ka va hawi phei leh nak chuan in kiss te a hmeichhia zawk hmel chu ka hmu thei deuh ta a, a lan dan chuan Lisa ang ka ti. Ni lo a ni thei lo. Ka ngaihtuah ang kha chu ni lul suh se. Lisa chuan kawr pangai vak pawh lo ha tawh lova, chutah min hmu thut chu mei nei deuha min melh sak pah hian a mipa awmpui chu nem sawn deuh dat a. Mittui tla tep chung chuan ka rilru in, Aw Lalpa, nih tir suh, ni suh se, ka ti mawlh mawlh. A mipa zawk ka lo hawi chiah chu ka thal tawp lo chauh. Ka mittui chu paw zawi a, lehlam hawiin ka hru tawk a. Ka kut na vek khawpa ka hum pawh chu ka thlah riai riai a. A mu deuh chum chum a, ka thisen kal lai pawh hian luan dan tur mumal a hre tawh meuh lo. Chutah Larinkima chu ka puar deuh ul hian a lo ding chhuak a. Min hmu thut chu a hamhaih deuh a ni ngei ang, a ding vut a. Ka mittui chu tla em ka hre lo, mahse tunah hian ngati nge bum tawk ang maia ka nat ni. Keipawh chu ka harh chhuak zawt a. Ka hmel awm dan chu thlak nghal vatin kan Lalrinkima chu ka nuih sen sen a. Ka nuih zat vang erawh ni hauh lo. Mahse nui hmel ka put a ngai si. Ka lam pana lo phei chuan a kap lam chu tum loh deuh hian ka lo en palh leh a. A hrethiam nge inthiam loh hmel deuh hian Rinkir lo kal khai tum si lova tih pah chuan a jacket chu banin a kawngah chuan a vet a. Kum hnih hnua kha hminga min koh leh vawi khat na. A hma kha chuan khatianga min koh tawh kha chuan ka lawm a ngei viau thin mah ila. Danglam bik riau ah khan ka inngai thin a nih kha. Mahse tuna min kohna hmun leh min min koh tlawn chhan ngaihtuah hi chuan a va lawmawm teh chiam si loh ve. Lawmawm chu sawi loh, a thinrim thlak et et zawk. Mahse ka rilru ka siam fel tawh. Ka thinrimna ka ti lang tur a ni lo. Lo nuih sen sen pah chuan, Nia, kan khua hara kan lo kal leh thut. A awm dan eng atan mah a ti lo ang deuh a ka tih chuan, A thlarau sual a lo let ka ti mai, inthiam lohna pawh kha ka hmu tawh lo. Zang vah hian, La awm ve rih ru ka thlah ang che, a la ti thei nih chu. A chiang e, a chiang e, he pa nunah hian thian satliah bak nihna ka nei lo va. Induhna phei chu khawi lam. Tunah chuan kawng hran zawh a hun ta tak tak a nia nge. A ngai lo mai, kha nuam min ti em kha, kan haw leh vat ang. Tha taka ka sawi thei chu ka lawm lutuk. Ka chhan dan chu maka ti deuh tih pawh ka hre reng, mahse engmah ka lan chhuah tir mai mai tawh dawn lo. Sangte, hawh kal ila tih pah chuan kal ka rual nghal a, hawi let pah chuan, E, chuan thil pakhat kan lo kal chhan. Merry Christmas aw Rinkim, Lisha, midang pawh nuam deuhin hmang ru. Kan ti dawn a, in hmang nuam tih ka hmu sa tawh tho, an pahnih a mit siai zauh pah chuan ka ti a. Chulaia awmte chuan boruak chu kan kham lo tlang tih kan awm dan atangin a lang reng. Ka duhna ah chuan ka sual thiam ve tho alawm. Lisa hmeli lah kha khatia min intih theih khum vel kha zak lo lutuk. Inkawp awng reng pawn nih kha. Kan haw zui nghal a, lehlam kawnga ka ngaihtuah chuan ka zak thei lo ka inti ve reng. Ka bialpa pawh ni lova khatia spy ang maia ka va awm te kha. Mahse kei leh ka taksa a ka thunun theih loh ber ka thinlung tan hian ka tih ngai bawk si. Tikha chuan i hrethiam tawh maw? Ka awm zawn dawm vang vang pah chuan ka ti sep. Ka thiante pahnih pawh chuan boruak chun man thiam a min ti buai lem lo. Hmana la Rinkima leh a mizia kha chu a piang ve lo leh hre ngai lo angin awm ila, tuna awm dan hi a nihna tur dik tak angin ngai zawk ila a fuh ber dawn ta nih hi. Ka kalsan pawh khan thian anga min dan chu sawi loh min en liam tawp alawm. Phurit lak kian ang maia thawl hawk a. Thawveng sawp tur ka nih nen ka ipik hluah hluah. In kan thlen pawh chuan ka thiante pawh chu ka be lum lam peih lo. Saroni chuan thil awm dan chu mak a ti tih ka hre reng a, mahse hrilhfiah turin chakna ka nei lo. Nitei pawh inah lo awm tawh a, In lo haw der a ni maw, in kalna chu nuam em? a lo ti vat a. Mahse kan ngawih deuh thap avang chuan ka hmel chu an en chiang a, thil dik lo a awm tih hrethiam a ni ngei ang. Ka thiante pahnih pawh chuan inzui haw ve nghal mai a. Saroni pawh chu nakina ka hrilhfiah tur thu ka hrilh ta ringawt a nih kha. Pindanah chuan ka lut a, khumah chuan chau zet hian ka bawk thlawp a. Nitei chuan min lo zui lut nghal a. Ka bula rawn thut hniam pah chuan thil awm dan min zawt a. Nite, engmah ka sawi peih rih lo. Naktukah ka sawi mai ang, tih pahin rizai chuan ka inkhuh nghal hlun a. A ngawih reng danah chuan a ngaihdan a ni vak lo tih pawh ka hre reng. Ni e, a ngaihdan a pel ta deuh a nia nge. Heti ang hian min enkawl sei liantu ka nitei hi a laka ka thinrim lai ber pawn ka la awm khum ngai lo va. Mahse tunah mipa vangin chu pawh ka thian tha ber tiha ka lo chhal ve thin vang mai maiin ka awm chu ni sia. Pawi lo ve, naktukah kan sawi mai dawn nia. Hahthlak min tih hmel deuh a tih pah chuan a chhuak a. Khumah chuan ka mu meng kar a, zan in ang te hi chu hlim taka nuam chen hun a ni a, mahse ka hun tawn nen hian chutiang ti thei dinhmunah pawh ka ding si lo a nih hi. Light eng zual deuh chu off turin ka tho leh a, veranda ah chuan ka va chhuak phei a, helai hmunah te hian ding chungin zial a zu a, ka khap a nih kha. Ka thawmhnaw bawm chu ka hawng a, a scarf min pek ngei mai chu ka la chhuak a, ka hnim vang vang. Hei pawh ama min lo hawn. A rim pawh hi ama min lo hawn hmanga ka tih rim tui. Ka rim tui pawh amah nen in anga kan neih. Ka hman zen zen phal loh, ka makeup dahna te pawh chu ka en kual a, heta thil awm tam zawk pawh hi Aizawl atanga min lo hawn kha a nia. A thil min lo hawn tam zawk hi chu bawm hranah ka dah a, ka hlut em asin. A to emaw, a tlawm emaw ka tan chuan hlu tak a ni. Keima room ngei pawhin amah min ti hre chhuak chu ni sia maw? Ka ṭah te chu chhuak ut ut a, khumah chuan lawn kaiin ka phone chu ka en leh a. Gallery a kan pahnih thlalak te chu ka en kual a, hlim taka insiam chhiatna te a tih tauh deuh bur bur a, a ruka ka laksak te. Ka va hmuh laia an lo awm dan mawlh kha ka mitthla a, a tirah inthiam loh ve hmel deuhin a awm a. A hnu lawkah buaina engmah awm lo ang maia min be leh nghal thei te khan a rilru ngheh loh leh mumal loh zia ti lang chiang telh telh. Ka lo hre chiang ve viau emaw kha ka inti thin a, kum 20 vel chu kan inhre ve tawh, mahse ka lo la hre chiang lo hle ni tih zan in khan ka hre chhuak chiah. Ni e, engah nge inngaizawng pawh ni lo, khatiang vak a i lo thinrim. A duh dan danin awm ang hmiang inti pawh ni thei e. Mahse chutiang chuan ka ngai ve mawlh si lo. Ani kha ka duh em asin. Sawi chhuah rem si lo, duh loh theih ni bawk si lo kha ni miau va. Kei chuan kan inkar a thil thleng te kha ka ngai thu tak hle a, a ve reng turah ngai lovin ka duh vanga khatiang a awm kha kan ni tih ka lo beisei a. Ani pawn induhna rilru puin min en lo mah se, thian ai sang deuha min lo ngaih ve kha ka beisei a nia. Beisei awm taka ka let ka laka chet leh tawngkam dangdai taka min biak te khan ka lawm em em a, hmasawn niin ka inngai thin. Eng emaw kan sawi a, duhawm tia ka bianga min fawh chang te pawh khan danglam bik riau turah ka inngai a, mahse ka lo beisei sang deuh a ni ngei ang. A laka ka thlen san theih theih ber chu maw thian nihna chauh hi ni. Ka lo lawm ve em em na te pawh kha a nungchang ka hriat chian hnu kha chuan hmeichhe tinreng laka awm dan a lo ni reng a. A tawngkam thlum tak tak leh rin loh deuha ka bianga min fawp thut thin ang te kha hmeichhe dang zawng zawng pawh ti thin ngei awm si a. Ka lo dawnsawn dan te kha hria se zawng min hma hmusit dawn rua em? Chutah pawh kan la inang leh chuang lo. Hmeichhe dang chu nula melhin a melh a, kei chu hmeichhe dang a melh dan pawh ni lo. Thian laka a awm dan tur nia ngaih vang leh a chet phung ngaia neih vang chauhin ka chungah khati khan a che thin a. Hla ngaihthlak tumin ka phone chu kan hmet a. Ka lukham hnuaia earphone chu phawrhin ka ngaithla a. Hei pawh hian amah bak min ti hre chhuak lo. A thil min pek hmang ngeiin min ti na a, chumi tho chuan inhnem ka tum leh si. Keimah atanga thiante laka rilru danglam pu tlat thin te hi hetiang tak hian an tuarin an kurhpui ve ngem le? Nge keimah ai daihin an la na nge? Nge ni, keimah chauh hi heti khawp a tuar awm chhun ka ni zawk? Ka la ngaihthlak ber kher lah chu mittui ti hnaitu chauh. I hlut zia te hre ve em? I lei rili hlan khan. A van neih zia chhiar thin em? Kei lungmawl duh sam ber a ta ni. Hrethiam lo mah la, sawi thei lo mah ila. I sak hmel chauh ka zawng fo thin. A mi hei zawng zingah. Ka duh sam zawng te tak ram chang lo mah se. I mang an chhawk tu tal ni ila tih lai phei chuan ka mittui a ti tla zung zung. Ni e a mang an chhawk tu. Hun khir a tawn laia amah hnemtu ka la nih theih chhung chuan chan hlen angah ka inngai ngai lo ang. Ngaihzawng pawh ni hlei lo lakah mittui tih tlak chu nep nihna pawh ni mai thei. Mahse neih hmaa hlauh chu a nat dan a dang em a ni. Zan in chauh hi amah vangin ka mittui ka seng anga, amah vanga ka buai chung chung pawh zan in hi a tawpna tur a ni tawh ang tiin ka natna zawng zawng chu mittui chuan tihtawp ka tum ta a ni. Zingah pawh chuan ka tho hma lo hle a, mithial urh chungin ka tho chhuak ve a. Nite, ka inkhawm peih lo e, ka tih chuan. Vawiin anga inkhawm loh chu chi loh, duh leh chawhma chauh i tel mai dawn nia, tiin min chhang a. Peih lo zet chuan ka inkhawm ve ta a. Engin sawi pawh ka hre mumal lo. Nawm loh nen, mipui kan tam si. Chawhma inkhawm ban ve leh chuan haw ka tum nghal a. Ka rawn haw hunah nizan in awm dan min hrilh ka beisei a nia. Nitei chuan hnial theih miah loh hian a ti a, ka bu liam ve vel mai mai. Keimah chauh chuan ka haw a. Rinkima nen hian veng khat ni mah ila, an ni chu veng thlang an ni a, kan biak in pawh hran. Thiante a han chal em em tur pawh ka nei lo. Kum hei chen awm tawh hnu pawhin a chhan pawh ka mamawh ber ka bula awm reng thin vang kha a ni. Eng eng emaw amah bawk chu ka ngaihtuah chhuak leh thin chu nia. Kha chen englai pawh ka ngaihtuah reng thin a nih vang pawh ni mahna. Harsa rih mah se theih lo a awm lo an tih kha maw? Ani chu vawiin te hian a inkhawm tawp nang. Nizan pawh khan inah haw chuan a mak khawp ang. A chat thla hmawk a an hruai haw te nih ngawt loh chuan haw ngaihna a awm lo. In ka thlen ve leh chuan khumah bawk ka awm leh nghal a, nizan mut ka kham lo sia mut leh hlek ka duh. Mut mai pawh har ngaihtuah loh loh ka ngaihtuah reng hi buaithlak a ni. Ka mu dawn siar siar tihah chuan kawngka kik thawm ka hria a, vawi khat chauh a rik avangin a pawimawh ka ring lo a, mutthilh ka tum leh nghal mai a. Ka phone ah chuan message a lo thleng a ni ngei tur a ni. Mahse ka en peih chuang lo, ka mit hi in char dawn zel. Kawngkhar chu rawn ri nawn leh a, kan ngaihthlak chian chuan a reh leh daih zel bawk si. Minute nga pawh ral hma chuan ka phone ka beng zawna ka dah chu ring mang khengin a rawn ri a. Ka phu nasa lutuk chu ka tho zawk thei, a volume ka lo dah full chu niin. Min lo call tu kan en chu kan rin khaw lova lek chu niin. Enge maw tun ang hunah te mahni chauh a hmachhawn tur chuan ka la inpeih chiah lo asin mawle. Sangte tal awm ve se aw, mang an lai chuan a ngaihawm rum rum mai alawm. Ka tho ta nge nge a, ni dang chu ni se ka va vin hrep ang, mahse vawiin chu dan a dang ta. Ka va bih dek dek a, a sana leh a phone a bih tawn chhen pah chuan a lo ding a. Thawk ka la deuh hawk a, ka tap tih hriat loh ngei ka beisei. Makeup tlem ka hmang ve bawk a, a hre tur a ni lo. Boruak hip vang vang pah chuan kawngkhar chu ka hawng a. I la mu mi, i va thawh phan hmel ve. Engmah thleng lo ang mai chuan a rawn ti nghal thawr a, choka lam pan chu rual nghal a. Nangmah zawk kha i tho thei ami? Nizan i awm dan en kha chuan i thawh thei loh hmel riau sia ka tih chuan thil hre chhuak zawk ni awm tak chuan a tui in chu lem khalin mi rawn en a. Ni tak, nizan khan kan party na hmun a in lo kal ve tiraw? Ka rui deuh a mawni engmah pawh ka hre chiang tawh lo a tih chuan ka mit ka khap fek fek ringawt. Nuih te lam lam a ti za alawm, ka nui chhuak tep a ni. Keiin a awm dan vanga na em em in zan hun ka hmang ral a, ani ve thung chuan a awm dan mumal lo zet ka va hmuh pawh hre tawh lovin min zawt let zawk chu ni sia maw? Khua hi chu a van var har dawn tak em? Mahse ka kawng ka thlang tawh a, nizan a awm dan a hria emaw hre lo emaw thil thleng kha engmah danglam phah dawn lo ang che in keipawn ka rilru ka thlak mai mai tawh tur a ni lo. A rilru mil tawk che in kawm ve ila ni mai. Kal ve e, i va che nasa awm ve. Kan lo kal pawi hriat fum fe lo. Thawven hmel fahran a ka tih chuan. Nia, beer chiah lo deuh te kan in aniang. Sangte ka va biak khan a sawi a, ka hre chhuak uar ual a rawm. A ti tak deuh deuh. Chuti engtin nge in haw? Nangmah chauhin i haw ka ring chiah lo, ngaihtuah deuh ang a lang duh si lo chuan ka ti a. A hmunah khan riahna a awm nghal alawm, awm man kan pek khan a tel vek, an ti ham ham a. An riahpui pawh zawh ngai lova chiang. Lu lam leh mawng lam hre lek lovin an awm a, chutah hmun khat an riah ho leh lek phei chuan chhit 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 ngaihtuah pawh ka duh tawh lo. Ka ngaihtuah let hian nizan khan thinrim nei nei tlatin ka hria. Min melh kur pah chuan a ti a. Nei lo ve, kan phur thut rawn kal vel mai mai kha kan nia, nuam tih ve hmel deuh a ka tih chuan. Thinrim nei neih chuan min hrilh dawn nia aw. Engmah chhan hre lova intih thiam loh hi a tha miah lo a nia. Ka bula i sawi anga midang bula ti lang lovin thu tak fahran a tih chuan mak ka ti zawk hle. Nizan chungchang a hre mumal tawh lo remchangah lahin Lisa hian ni lo bak sakin thu lo fa nih ka ring deuh. Kei lah ka va che ve deuh bawk nen. Nge nia a awmdan mak sak lutuk min hmachhawn dan tur hre lo kual vel pawh ka hre i khaw lo ve. Ni dang ang chu ni se, chu a thusawi duh dan atang chuan kan inkar hi sawi chhuak lo mah ila, a ngai thu tak ve a. Ka hla ta hlau angah ka ngai ngei ang. Mahse ka zawhna min chhanna hian a ti chiang nawn awn awn mai si. Chutiang engmah awm lo, tunge sawi reng reng a, Lisa in thil sawi a nei mi? Tim deuh daih a ka tih chuan. Chutiang engtin nge Lisa ka atangin hria se min ti, i va ngaisual ve, tuman engman min hrilh lo. Min la vin khur khur leh nghal. An sawi lo nih chuan a tha ni mai lawm, enge buaina awm? Ti el deuh hlek a ka tih chuan, Tunge awm ti ka zawt mai mai che nih kha. Ngaihdan nih loh hmel deuh chuan a ti leh bawk si. Chutia kan inkhak deuh fek fek lai chuan Nitei chu lo haw ve ta a. Rinkima hmu tel chu mak a ti deuh hlek aniang, zawhna nei deuh hian min rawn melh a. Ka hre bik lo tih nan ka dar ka san khum ringawt. Nizanah amah vangin biak tawng hleih theih lovin ka awm a, tunah lem amah nen bawk kan lo awm dun leh si a. Tlai deuh tawh mah se, vawiin angah chuan tu pawn thawh har thin avangin thingpui in hun pawh tlai deuh. Eng emaw awlsam tur kan siam a, Larinkima pawh chu phone khawih mual mual pahin a la awm ve reng tho. Thil te kan ei a, kan in ei puar hnu chuan Nitei chuan thu tak deuh hian, Navi leh Rinkima hi tet te atanga inkawm in ni a, hriat pawhin in hre chiang dun a. Tun hnu deuha Rinkima i lo che pelh leh hlek thin tih loh chu. Hmeichhia leh mipa chu englai pawn thian ang chauh a in en a har chang pawh tam ang. Mahse eng pawh in inkarah thleng se, in hriat hmasaka in theihnghilh loh tur chu in bul tanna chu thian in ni tih hi ni. Hetia ka sawi avang hian nula tlangval kawngah inzui ula ka tihna a ni lo. Mahse thil awm thei palh ka sawi nih chu. In pahnih hian in hriatthiam tawn a ngai a, in nunah tu pawh neiin in dam chhung kawppui tur in seng luh hunah pawh kawppui te vanga inthlauh thlak tih ang te kha thian karah chuan a awm a tha lo a nia, in hre reng dawn nia, thu tak fahran chuan a ti a. Rinkima chuan chutiang ka nitein a sawi duah chu a ngaihna hriat loh hmel hle a. Mahse kei chuan a sawi chhan ka hre chiang mai si. Ka rilru hretu nia, nizan ka awm dan vang pawh kha ni ngei ang. Rinkima vangin khatiang khan ka awm tih min la zawt hman lo mahse a hre chiang a. Tlang deuh a sawi lovin kan pahnih tana tha tur sawi pahin a rawn sawi chhuak tih hriat reng reng. Ni e chutiang te chu ka hre lutuk. Samkiri hi chu maw ka thlah thlam dawn hleinem. Pasal a neih pawhin biak inah keimah ngei hian a pasal kutah ka hlan dawn alawm. A ti na nih chuan a unaupa hi min hmachhawn a ngai ang. A kut tum han lek vel pah a rawn tih ham ham chuan ka na zawk thei. Na tur ka nih tawh loh vei nen. Kan naupan lai thutiam ve kha chu khawi lama khawi lam. Amah chu ka va en a, a thusawi lah chu lo tih tak hmel nasa mai si. Nitei chuan Rinkima thusawi avang chuan a ni ngei ang, khawngaih hmel deuh hian min melh a. Tikhan lo inkawm ru, ka va inti fel ange. Min kal pelh pah a ka dar a rawn hmer salh pah chuan a ti a. Bakah la Rinkima hi engtin nge awm dan a thlak zung zung theih? Nitei rawn haw hma a inkhak deuh fek fek kha kan ni sia. Nitei rawn haw a, engmah thleng lo ang mai chuan a lo khawsa leh ang lui bawk si. A inthlak danglam thut thut dan en hian amah hi han dap chiang ngat ila chu a taksa khawi maw laiah hian on off mehna hi a awm ka ring tlat, a mak em em lutuk. Hmeichhia, kan thlatin hun bi kan nei a, kan awm dana inthlak reng pawhin hetiang em em chu kan ni lo. Chapter thar ka lo dah leh vat ang.